Exodus bungso. Tin lalpan Moses nena. Pharaoh nena valudro. At hinlung le at siya lo te tinlung chu kati kausak to Heng ka chin siya na te hi an zinga ka entir te na turin. Tin nang po in ifa le ifa fa te benga ay gupta ram chunga thil kati siya le. An zinga ka chin siya na te kati siya hi iril te na turin. Kay hilal pa chu kaniti in riet te naan atiya. Tin Moses le arona chu Pharaoh nena an valuta an nena. Lalpa Hebrai te pathianin. Kahma a engchen nge in ngai tlom du lava itum ni. Kami te hian ka rongan bol te nan chua tir ro. Kami te hi i chua tir phallo zongin ngai te. Nak tu ka iram chunga hian khau khuap te karon len tiranga. Tin lei chung hi an dap vekanga. Tu ma in lei reng reng hi an muthei lovang. Tin rialin ati chiat bak in nena lo oma te hi an eyanga. Phula in thing tonga piang te chu an ei vekang. Tin I in tele I chia lo te zong zong in tele. Ai gupta mi zong zong in te chu akhat vekang. I thla tu te po in. Khovela an lo oma chin tun thleng po in chu tiang chu an lam hu ngai lo ani. Ati an ti Tin le hoya Pharaoh nena ta chu a chuak ta Tin Pharaoh chia lo te chu na nena. Hemi hi kan tan engchen nge mo thanga a don le. Heng ho hian lalpa an pathian rong an bol theinan kaltir tamai che mole. Ai gupta ram hi ti chiat ani to hi ila felovem ni antia. Tin Moses le arona chu Pharaoh nena an ruai le Tin an nena. Kal ula lalpa in pathian rong chu va bol to Amero chu tu tenge ni kaltur chu atia. Tin Moses apuya pangin kang kalang. Kan fapa te le kan fanu te nen. Kan beram rual te le kan bong rual te nen kan kalang. Lalpa nena kan kut ngei turani siya atia. Tirani chuan an nena. Lalpa chu in nena omang miang. In fanau te nen chuan ka kaltir molang che ule. In ngai tur ukhai. Thil swalti in tumani hile. Tai lave. Nang ni mi pa howero chu kal ula. Lalpa rong chu bol ro Chu lo mindu atia. Tin Pharaoh nena ta chu an not chuak ta Tin lalpan Moses nena. Ai gupta ram chunga hian khau khuap te ron len tir turin ikut pharro. Ai gupta rama hian an lo chowa. He rama thlai tin reng riel den chiat bak zong te nen lampo an nei theina turin atia. Tin Moses ai gupta ram chunga chuan atiang chu ahan leka. Lalpan chumini nileng le zan khua in chumirama chuan khochak thli aron tle tira. Tinatu ka chuan khochak thli chuan khau khuap aron lena. Tin khau khuap te chu ai gupta ram zong chunga chuan an lenga. Ai gupta ram chung zonga chuan an fuwa. An tam em maya. Tun ma in khau khuap chu tiang reng alo om ngai lova. Tun nuwa po chu tiang reng chu a om le to lovang. Lei chung zong hi an dab vek mai siya. Ti chuan ram chu at himina thim mup mayani. Tin rial den chiat bak. Chumiramat hai tin reng le theira zong te chuan ei veka. Ti chuan ai gupta ram chung zonga chuan lova thil ring reng. Ting po, thlai po, a om ta hau lo maya. Tin Pharaoh chuan Moses le arona chu man mo takin na kok tira. An nena. Lalpa in pathian chunga le nang mani chunga thil kaloti sual ta Chuti chuan ka sual hi tun tuma chau hian ngai damang che. Ka nge na che. He thi na hi milak bo sak phot mai turin lalpa in pathian nena nge nang che. Atia. Tin Pharaoh nena ta chu akal suaka lalpa nena chuan angen ta Tin lalpa chuan khothang thina tak mai aron tle tira. Chu chuan khau khuap te chu alena. Tui fin riat sena alen thata veka. Ai gupta ram chung zonga chuan khau khuap pakhat ma a om talova. Nima sela lalpan Pharaoh thinlung chu ti khawa. Ti chuan Israel thla te chu chua tir phal talova. Tin lalpan Moses nena. Van lama ikut han lekro. Ai gupta ram chunga hian a lo thim khupa. Ai mit thonang maya a lo thim na turin atia. Tin Moses chuan a kut chu van lama han leka. Ai gupta ram chung zong chu ni thum chung zet athim tamuppa. Tu ma reng anin muthei talova.
tu ma ni punata ni thum chung zet chu an tol son theilo boka Israel thla te zong omna ero chu a eng veka tin Pharaoh Moses a ko tira anena kalta ula lalpa rong chu va bol to u in beram rual te le in bong rual te ero chu omsela in fanau te po in nena kalvero se atia tin Moses lalpa kan pathian nena kan in thoi theina turin in thoi na tur te le halral thil lan tur te chu nangin kan kuta min petel ve bok turani kan ran te chu kan nena ankal ve bok turani ran reng chu pakhat ma kan nu chia lowang chung jing ami chu lalpa kan pathian rong bol nan kan man ngei tur anisia chumi mun kan wa thlen ma lo chuan engin nge lalpa rong kan bolang ti kan la in threlowani atia nima sera lalpan Pharaoh thinlung chu ati khawa a chhuat tir phal talwa tin Pharaoh an hena kanena ta hi chuak dai la fim khur ro khai ka mel reng ran muto hleksu ka meli mu ni la chuan i thingei turani atia tin Moses chuan i soi dik zet mai i mel zong mu ni ka nei le to lovange atia